Putin malaman pan ziak tu Muantea Khiangte bungli na wal za sela pasal chat chuan thangzi ka chu chik zeta en chungle a thinlung chunga rin hlel na lakai ti shat zet mai hian kan tum thu mun ani rwal hian hnunglama tang hian min hup mi thak du tu hi an lo omang ti ka hlau hlel love an ti zawa thangzi ka chuan noi sang pa le a thinlunga sha thiam tak mai hian keini lama tang chuan a chuak lo tura nga yang mani lu sei puite la karil rukha pumi kan ni love tia a soilai chuan nim pikara tang chuan lai ve te chu an lo chuak khoma he chau lui tui hi kan vat kan mamo ani ni atlang san ma a an khoram sin kan thlena nga yang ti a hwal ngaman an soi chuan thangzi ka chuan ni e a chhong tu zo kan ni do na wangin muang chan a chi vak lawang an ti let ve sapa hwal ngama chuan a ril ru chung rila thin rim na in phum ru chu a mel hmaya lo lang chuakin thangzi ka telam en ha pa chuan kan che tho du dana in ril rem zong ani don lo al chuan in thurwal thei kan ni don lawani an ti chuan lai ve ta chuan hwal ngama en kal chung chuan ke zong ma om lova chet ka tumna hian in hmai zong a za don hau lawani an ti let ve saka hwal ngama chuan chuti ani zongin kan thu arwal tlang tura ka nga ye sai phak si lova aru karala chete hian ka chem pui siam lai hi han dong khopang chau lui kan huna an khokong pan na kong chum hi mun hnia a in chena lu sei ho kan rin om zia le kan thu le hla a kan din nge zia entir nan inaute pathum hi ka kyanga kal sela kanaute pahni hi in kyanga kal ve thung ro se an ti chuan lai ve ta chuan rotna thatak ani chu an ti sapa hwal ngama chuan pian denga le pa ponga chu mel ding bik tak hian ka kyanga kalin du em an ti chuan an ni pahni chuan thangzi ka chu an han mel rala thangzi ka lo bungat an han mu chuan o chu an po ve ta a hwal ngama bula kal tur te hi ai vela pa ponga chun hle le pian denga an ni hwal ngama chuan lian shim huzau lian kung hera khamsang pasal chate hi zui ra ule ti le kalan han ruala chiao lui tui nu phut le rap om lek leka in chek per ri sung dai kai tur chuan lu sei mi sang wal rwal te chu an han in pual cha a shui khong chu an konga nget taka suin an han in chon zom hnu chuan ro chang sei tak tak chu chon zom le in hwal ngama te chuan chiao lui tui chu an dai chan ta a ahnunga mi te chuan ron zui ve le in rotlon chu an han wan ve ngal chat zel hloma ti chuan le chiao lui tui chu kan chuakin chiao kama chuan an han thu chol far hloma tuibur hmuam da om vel an han chol nu chuan kalzai relin an soilok angei chuan kongchum pahnih lo in phan ria ka chuan in chen phokin misang wal rwal te chuan atam thei angber paiti holu khai tur chuan malam an pan ta khep mai le hwal ngama chuan naute u an khoram chin kan thleng don ta der mai ti in an per tar chu an kok wa a pian denga chuan u hwal ngam engtianga malak nge iril ruk le ti in zo na an zo ta hwal ngama chuan atam thei angber lu kan khayan chule meichia le tar chak lawe ro kan zo ang lai ve ta te kalna lam kha akong akwal dewa wangin kan makhal don ti na anya engpo ni se film khurna hi kan nu na bet thlat ro se an ti a chuta kal zelin an hma loka nulanui thom le thing ekri chu chiang takin an she theya hwal ngama chuan wai ka du a in thom kan va she ma de uve mole an khwa chu an ral muang tok thokhat hle mai mo heng chen chena an khonula te an thla zalen ngam chuan engpo ka ti theya ni ti chu an lalpa chang thlan ani nge yang le engtiang chi a hwal sen nge kan ni keini lu sei ho hian kan lan tir nge yang pian deng pa pong anen khan ve chho ula mei che om nem an ni ti kha shereng chungin thoman chwa lo nan vo betang cheu kutero in thlak lo sham don nya an ti chuan pian deng ate pahni chuan an ti tur chu haimol lovin thom lo chwa na lam chu uluk zet hian an han pan dun chema pian deng a chuan pa pong idiar la chuak la I hmai tuam ro le
khi nung lam min chon ani khi an kyang vele ro khi en ngun deula ti a soi lai chuan pa pawng a chuan nula pahnih thing erik na pia a paite bek zial pakhat ngai ngam taka sihor thing ngenga thu chunga vai bel lo pakhu hlat hlat chu ko zau pa hian pian deng ava boy thlak du don ve mole an ti chuan pian deng a chuan olsam taka ral be tumna hmun ani love I in ringem nangin nula te solo boy puyang che ti le sihor ngenga ngai ngam taka lo thu chu an pan chem chema chu ta le thingchang ro arap tliak ri khau mai le chu paite pa lo hoi phei chu ding ngal zokin a chem pui chu an hum ngal zata chu vele pa pongal chuan nula pahnih chu arwala bo thluk rop pa hian chempui a tin dun chung hian in orol in chwa vai chuan in lu hi katan ngalang an tivin thot maya chu paite pa chu rak nok nok chung hian pian denga omna lam chu ron pan phei ngalin pian denga po chuan zei tak mai chuan an ve chem chem maya paite pa chuan lu seinak mo hi ilu salam moyan kati ti a abit meng fia ka pian denga mel chung chuan an ron bo phei pua ta pian denga chu lo vir son zau hian paite monga chuan a chem phek chuan an hem pop mai zong chu paite pa chu ding di hlip zokin among chu atwai vut vuta pian denga chuan chu paite pa kol nam ken chu mel chunga aban vai zonga a thlen chin om vel an te le chuan bo zui ve ngalin aron sa phak lova ding le chatin leya in bin chung chuan paite pa lo hoi phei chu a beka hnek burin leya athluk rual chuan bo ngal zatin a ngonga chuan an chuk to ngala pa pongan chema atin te zinga mi nula a mel in reng reng pu ami om thei fa ti sian ngoi ngoi mel thatak le mel nung sar mita changa mi tui lo luang chuak ngai chung chuan lu sei za ngai a khomu nan nun ro ka u ani kha an ti chuan pian denga chuan chu nula mel thatak a mel pu alo la en chian man lo lam an hoi zet chuan bishang wal chu nula mel thatop thang laka tui angane dia ye sunula bianga mi tui luang chu ending ngar chung hian a mel thatna chuan pian denga thawa manin a kho hoite chu toy ru riau hian a sia a pa ponga chuan pian deng enge ila nga reng alu kha ila ngam lavani chuan keiman karon la donem ni ti in aron awa pian denga chuan abo be pa chu kwai dakin tunge ini ti inan zota a hnara changa thi chuak su chung hian chu paite pa chuan leng sirlal mungtin thanga fapa munglian ukkani an ti chuan pian denga chu tho chuakin a ngonga chempuya chuk to chung hian khonge in pasal tha kamzarem an ti changbol maya pa ponga chuan chutia a thian pa ralma anau pangte ni chunga zam hau lo maya chuti fakawa adanglam tamai chumak ati rualin a holek lek zok hiala vin thot thian pian deng khamsang ke te ni lom ni ti le alam padan rual ngal zata paitelal fanu chuan pa ponga kal tur chu ake alo wan betin khonga in nun sham ro ti in an wan be trok troka pa ponga thinjim laklo to chuan lal fanu samake dak lop pa hian a chem chuan an tin wa ya chuta pian denga chuan pa pong za ngai an ti thata an thanglama tanga lo thlir reng tu hwalnga male midang te chuan pian denga te che dan chu thlirin hwalnga ma chuan bo ruak thalo a thlen hlau chuan in rola huna ni ti sha tak mai hian naute u ti in an dok chho zoka an bul chu chople chila thleng chho ngalin teizang lal fapa chu din chi ngalin munglian uk ka sha che sin tui vai kama kanau te ho hliam uma lo ral sai tu te zinga amazing hlap tu ini ti kha kala sharenga sin du tok chin nei lek lova thimle engkara iparam hautina chuan ipasal thati ron tirin ifarnu angrual vel sarwa ka hnut sia in thi inan kalsana sin ti a amit menga danglam na ommya lo ma se thinrim rutak chung si chuanan mel kara munglian uk chuan chu pasal tha chu tunge ani ti a chiang hle mai kei chuan in laka kudlek hi ka du ngai lova ma se thunei na ka nei si lo kapa khi lalti asoi ni ma se kapa pasal tha te ho hian kapa hi andang chep ve fowasin an ti chuan amit menga tanga thudik tak asoi ani ti hwal nga ma chuan an shiat nu chuan tuna hian ilu hi kalak lo na chan tur om ang soi turin em
ifarnu te so kan khonula ipa pasal tha te ti angkhan ti ve ila idu em an ti chuan munglian uk chuan ama a pasal tharal shat khokheng chu en kal chung hian kanun na hi in kuta a om ti ka sha a ka farnu te le ka chung te hi nun sham ro u an ti tham chala hwalngama chuan ani le khamsang khwa in chha khon khwa te hi enge I hmu dan le an ti chuan teizang lal fapa chuan khamsang khwa hi tuna changarei lote a meiwa pachantir turin kapa pasal thate anin buat sai me kani an ti chuan piandenga chuan lal fapa chu a bek samzia la pole sak pa chuan kan khwa mo runin lo tuma in she khopang in tum angot chuan meiwa pa inwa chantir don lo ruwa em lo ngai takro lu sei misang wal kan lo kale anti cher chaka hwalngama chuan kalang ule papong helai hmuna hian an pathum hian lo om se kho chung an lo lu tur ani lo phwar ro le anti a paponga chuan an pathum chuan a phwara an kalchana pen nga velan han pen hnu chuan piandenga chulet le in lal fapa bula chuan lal chung kwa ero chu kut kan thlak lawang ama ero chu ipa chha khon khwa hian pasal tharai shat chhiar tham anei ti hi lo sia angche kan ti tur kan ti zo a kan lo let le thwa yang ti in akal san ve nga la thangji ka te lampo leng sir khoko chwa thlendon chep kong koi lai biru lai dewa chuan om khom chain an lu dan tur velan han rel lai laya lai ve ta chuan an pia kong chum tere te a thom ron chuak chu phok sha a hoi phei fatin ralan ni takin ti in an han bo phei ngal haka ma se paponga te melan han mu chuan lai ve ta chuan nui sak hian kha in chatlang mo ti in an endan dan hloma hwalngama chuan thil om dan velan han soi chuan thangji ka chuan ti hian rotna an siama tuna hian kan du ber chu an pasal tha te hi an ni a chumi rem chang la in an lal fapa le an lal fanu le a thian nu kan kuta an om to thu kan chil shat mek chuan kan laka an helna te anep deuh don ani ti chuan an lal fapa chu kan chomlu tanga khwa a lal fanu le a thian nu chu veng tur pathum in ruatila a fu lo mo an ti chuan hwalngama chuan rotna thatak ani a aya rotna thadang sha kan omem ti in an enkwal dan dana an lo ngoi chapa ole piandeng an lal fapa kha paponga nen hian zu shwai ula ani khatok tara kan mangang ti in atir liam nga la an lal fapa an ron shwai nu chuan kho chung lu turin lu sei misang wal rwal kho ni zinga than chwa te chuan paitelal mungtin thanga lal lo khwa chu an pan ta cheu mai le an kholung do an thleng khwa chu chiang takin alo lang yar maya ar khwang al ri le vok ngek thom te naupang fia vak lova chapri te chu an han che theita a lai ve ta chuan ole ti hian a hu ho hian kan lut anga lal in kan pan ding nga lang lal in kan pan na konga min lo dang tur reng chu nangi ni lo kian tir ze lang ti in lal fapa chu an mel khaya ti chuan le kho chunga veng mong in pakhatan pel or ti chuan an lal fapa lu sei havin an phwar be chu an hmu chuan che chul hlomin mipui ho chu anin pun khom nga la pun la an pung chak rin ai tak chuan tlangwal ra kai thei chin pu an lo nga hle nge a lal fapa chuan kian tak mo ka farnu lu sei ho kut lek nak mo tia avin deuh that khomi ten an han sha chuan thin rim tak le she takin kong chu an lo kian ve mai boka an ma taka pasal tha kam zarem le a ai na pha pui khamton vung chu lo dingin chuta le piandenga chu rondok zokin paite pasal tha pahni ma chona ding teu maya an nui sak maya a thian te pon chu ti te thuta lo tla zep piandenga che dandan em chumak po an ti hial zo kani kamzarem chuan a thian pa beng bula chuan solu seirol thar so mi piang dang lambi kani so ti in an ma alu seirol thar mit men fia kak a thin lungin hlauna apai ve lawani ti shat ngoi chu en liam mi ani lo ti an che chiang dun tle nge ani piandenga chuan u te u min lo ngai dam te u ti a chong sapin kamzarem chu melin
kamzarem nang bok mo kan ram chunga kan chikhur min chu puya thamlo taka min tong khum tu nang khan in malbe min chawem an ti saka kamzarem chu nui sak pa hian naupang mo lutuk an ti hluka kamzarem chuan a thian pa bula chuan a top kan thlen pui lo lo ange helu sei pa hi an ti chuan khamton vung chuan a lo bu ngata kamzarem chuan a hma atlangwal tuai tirte lulul mel zet le mani in ring tok taka ama hma chona en reng tu chu an mel khai khaya akyanga ding khamton vung chuan an boruak chu thlak danglam tum tak mai hian ti hian a ron tong chhuaka kan lal fapa kha chwa ula ti chuan in kal tlang theyang an ti a thangji ka chuan kan kong hi min kian ro u in lal kan biak zo a nang nen khan soifel tur kan nei ti lo shia angche ti in a chempui chuan kamzarem chu an kok vu a lal fapa chuan kal kyang ro u ka farnu te din hmun lo oma an dinga kapa ka bia ka ngai kyang rang ro u an ti khol maya she tak maya kyang ve in lu sei mi sang wa rwal te chuan lal in an panding ngala mi pui ho chuan chutia an lal fapan han man chu ngai thiam lovin an siam nei ang tho chwa puin lal in chu an hwal ngal zak boka lal pa chuan thin rim takin lu sei pasal tha te chu melding ngar chung hian nangni lu sei ho hian in lu ron zuarin kalal na ram in ron dai lu ta himdam tak chuan in chuak lawang ati khur khura lal pa bok chuan ka fapa kha chhuangal ro u kalal in chung po za pa na nei lek lovin nangni ka chhia khwa te hian siam lek nan kalal in chung hi in hmang ve amo an ti khur khura ka fanu kha min ron pera u ati le saka lai ve ta chuan lalpa adam zonga in biak i du lawanu ti theidang kan nei to lawani chu tuna khan ka chhia khwa ti in min soi ti ro tuna hian kan kuta i omzo ka sin ti le lalpa chu an hnai chil ngal rapa hwal za sela pasal thawai sen hwal ngama chuan lalpa mit taka en kalpa chuan lal mung tin thang ilu kalak lo na chan tur soitur sia em min ente ke hi min sia em kan ram chunga i pasal thaten lal ron shotin kan khonula saruak ngal ngatin thi in an hnut chhia a ti chuan ke hwal za sela pasal tha hwal ngama leithum pasal tha hian ka ngoi bo pui iringamo an ti chia chuan leng sir lalpa chuan chung thu an sha le chuan a mela zamna na satak lo lang chuakin hwal ngama chu an mel vong vonga hwal ngama bok chuan lal fapalam chu hoin aru karala kan khwa a siam leka poisoi lo nun na ipa pasal thaten an lak sakna konga hian soidu inayem an ti chuan lal fapa chuan kapa hian chung thu chu a hriat ka ring lo kan pasal thaten an du thua an rem ruat na ani nge ka ring tlat ani an ti chuan hwal ngama chu lal le kapuya ding chhuakin pa ponga le piande nga chuan an zui ngal zata lal le kapui sanga ding wang chung chuan lal tuala paite tlangwal ho lo fui sau sawa lo phevat vat an pasal tha kamzarem lam chu hoin hwal ngama chuan kamzarem tia ovin tak fia thatakin an aw mai chu mi pui ho chun ngoi chapa hwal ngama chuan papong lal fapa kha lo hruai chuak la in phen nan kan pangang an ti chuan lal in chung lama lal fapa chu dim baksak lo hian leika pui changa chuan an nor chuak roka hwal ngama bula chuan din tirin hwal ngama chuan kamzarem ke hi min sha em leithum pasal tha hwal ngama lu sei dik tak kaninga e engwangin nge aru karala kan ram huam china thla ron zar luta in lu in rol po du tok lova kan khonu lanom simbol na in man hnu a khatia thia in kalsan le ke leithum pasal tha hi ka ngoi mai iringem ni ilu kha kaladon ti le lal tuala chumthla kan rwal ngal zata piande nga chuan midang ho kha kyang ro u in lal fapa hi athi in du lo chuan ti in a ngonga a chempuya chuk to na chu andor na zwal sala kamzarem chuan nui hwa pa hian mipui ho chu en kwalin lu sei pa kan ram chunga nge kalu tan tura i local hi i hwai sen hle mai kati to in chirna ka nei ngai love ti le akol nam sei reng ruang sha mel zet chu phorin an tlan hel vel thwa ka
alandan chuan kamzarem chu a phur ma ni hian a lang ngun taka a ke che en le a taksa pian phung en tu chuan a ke veilam le dinglam in te thlei chu muthiam fatin hualngama chuan an nui saka chuta le kamzarem chuan ronbo thutin hualngama tol hnung chu bo zui le ngal zatin hualngama lungte rap hrual tulek lek on dai to chu aban puama a chem mor chuan an vatai sak zavin hualngama ban chu kak duai maya aban kaka changa thi sen tharlam taklo luang chuak ngai chu mel sak pa hian anuam do ne an ti chuak zoi raya hualngama chuan amit menga changa thi sen chwa chak na lo lang chuan a thi sen zam te chu ti chak tharin a chempui chu vilik zau zavin kamzarem chapo mel taka hoi vol chu an ve chama hualngama chuan bolet ve thutin kamzarema chemin asa phak lo chin chi a ding thutin a dinglam sira virzok pa chuan kamzarem insiam rem le ma chuan hualngama chuan a chhawzong in a chem chu a hloi phei voi maya kamzarem chu che thotin anak dung chawa azak do thlenga thler chhawduai chu an in nak chuan anak ru thlak ron pong chuak ul mai chu ama zok po chuan arap hial ani ti hriat tak mai hian hualngama chu mitmeng nel omna pakhat ma nei lo hian an mel ngora lusei pasal tha hualngama beile turin a hliam chuan atlin thlot lo sirzonga akol hnam leya inbeng dinna na shamin lusei pa kalu hilaro le ti in an mel khuya chuta hualngama chuan zigzaga tlan chung chuan a ngong chu chhokbung chia silo wai hnop chuan an sat sok maya mipui che twar thom chuan engkim ashilani ti hriat tak mai hian leichara an khop asal thanun na nei to lo ti hriat ngoya thisenin a bual kha nuai chunga thlusop reng chu an en thangam manglo hian an mit an hup fur hlom maya hualngama chu mipui ho chuan huat mel tak chunga enin an mani tonga rak nok chung chuan an siam ken chu an han lek chuak ngala chuta pa ponga le thangzi ka chu hualngama bula dinga thlop ngal zai mai hian mipui lo nai tuau chu hoiton zoka in ring tak chung chuan an chempui chuan han vilik zau maya pian denga chuan wai ka tel lawa boina ma chon turin ka phal bi khlainem cheu alung thukim na lo o ti le lalfa pa chu lai ve ta hne na mebel pa chuan thangji ka bula chuan azuding ve sak maya chuta lalfa pa chu ron out chuak thatin top turin a khomi pui ho chu an awa bunglina a top le ta e